bung hi na zo ngai lo lam tluang kum sang khat zakwa som kwa ni puilai ni a Bihar lampana kan chwa ni chu alo in her chwak te der mei amani tringa kan lo in siam lok diam to awangin kalkunga kan mamo lem lo tur te chu thenom te kan pe a chen khat chu kapain alo shal nual to bok nen kan chen na in nei po chu kan kom thlanga pulal moi te chuan an lo lei to boka Bihar lama kan chuklak don thu sha in mi chen khat te chuan thana chibai miron buk nak loma ruang taka kal turin du sakna te miron hlan hlom boka ti chuan chunu dar khat alo ri chuan naw pante ta changa kan lo seilin na kan mal khapui chu chwa sanin aizo lampanin basa kan chuang ta a bas ahan kal chia chuan engtika nge he kan mal khapui hi ka hmu le ang ti in lungleng takin tukbera chuan dakin alan thei chung zong ka thlira kadam chungin ka hmu to lo mai theya lo hmu le thei ta po ni la katlang wal nuwa de emo ka puitling fe nuwa ani theya chuti huna chuan kanu nge po chu alo upa in atar to hle anga min lo hai to mai theya ni ti te in ka ngai to a aizo chu tlai lamdar thungbela kan thlenga kan lakal ngai lo mawangin kan una chuan hmunom kan ti hle a insang pui te motor tam tak in tlan pel zung mai te chu kan thleu bunga ka u mani chawin aizola hian kalta ila kan bo nge yang te ro ka te ringota ka u po chuan kongla hi atam em sia kalna ber to po ka shemya alawang insang pui tambok sia alo ti ve boka aizo chu ro pui kan ti zia kan sei dun mala chuti lai chon kapa be thung ro chu angoi ringa engber nge ngai to chu ka shelo na in kan chwa santa kan khwa chu angai ve hle ani ka ring ringo mal khapui ba chuan zar ko thleng kan tala chuta tangin tamba sa chuangin bongkona kan suka bongkona tangin bareng te pantur chaka kan chuang le a motora kan chuan ring bangin kan saw hle meya bareng te chu jing lamdarli rigdon naya kan thing be ta hlol meya khwa alabar chen lo wangin kan mut chu achhuak ema Bani thak tak nain chulai huna chuan kapa mersha te an lo om hla meya sumi te chena ina chuan kalin kan mu hil ngal bora keni una chu kan mu tui hle meya kapa in miron kai tho chuan kapa chu dar engzan ye ti in ka han zota dar red arik to thu min shila karin nai na lo tlai to hle meya kan khwa chuan hetiang huna hian siku kaltorin kanin siam peidiam to thin kha ani a dar kwa de siku chando maila siku thlen thwai kha kan chaka siku chan main rei fe kanin fiam man china bal hlaw mi alova in fiam chin kan ni awang le kanin hlei ve hlom awangin kan thom no te po a trip pheng pum chin kapa hmel sha te na chuan cho kan eya ma se kan motor chuan lama kan chaw deuh nen cho kan ei tam lo hle meya so te kan ei kham nu chuan kapa chuan silchar lam kal tur motor a han ngai to a bani thlak takin truck alo om le hlak meya trucka chuan kan chuang ngala trucka kan chuan lai chuan tukbera chuan ka handak shama kalung hi aleng em meya kan kalsan tak kan chung te le thian te chu ka ngai ngoi ngeya Mizoram tlan pel don to a phei chuan kir le de hi ka du a ka mitha kan inte kan chung te le thian te kan khwa te chu alang wara ma se trak chuan silchar lampanin min tlan pui lo asi ti chuan har sana omlovin silchar chu ma deuh taka kan thleng ta a cho kan ei tam lo wangin silchara chuan kapa in hotela cho min ei pui le a cho mi nuwa Guwahati thleng kaltorin rail ticket ala a Guwahati lampan chuan rela kan chuang ta a rel chu ka voi khat muna ni wangin sei kati in ro pui kati em meya kalmi na chang shelo hian ke engle vung thina mi reng po chu an tam hi kati khop meya an phelop ni berin ka sia an rak noya ke ni la kan ngoi kar si a kapa mi
anda tam em Bihar chu hetiang tho hi ani em ti in ta zota kapa chuan vairama chuan mihring an tamalom mun tin me a hian an omvek me a Bihar a phei chuan hilai a hian an na tam dei zo kang na ti a chuti chu mi po an shevek lawang tiro kan khwa angin katile a shevek nang mi antam ema bangin insha sen po ani lawa chuba ka Mizoram mangin mi hi alin po ve lawa ati a kan khwa chuan mi zongzong kan insha si a mihring kan la tamlo awang chu ani mayanga Varama hian khokata mi po anin shat vek lo chuan avan nuamum lo ve kateril lo mai maya tlai lo malo ni chuan real tukver thir kham chu wanin ka unen kan lungleng chu kan zai dun re ya Sunday school a kan hlatsak thin te kha kan saduna chutia ke ni unau zai chu kan bula chuang ve dang te chuan min endu hlom hle maya mak min ti viau ani karing zana lo thlenga rela chuang ve dang te rak noi chuan ka ulung chu atileng thlat tameya atra achhuaka atrap tameya chutia ka u atrap tame chu ka muin ka za puidewa mi an tam si trap to su aza thak ka ti taringota ka u chuan min han ina min chang don mukati a min chang pelo chuan a mitui chu a shu a keipo chu kalunga leng be em thawa ma se han tra em chu ka shei ve dewa ka pa chuan ka u chu amal chunga poma a thlem bang bele ta thwaya atra tolo hnu chuan amut achuak dewaniang amu hil ngala ke chu kamu hil theilok lova kamen kar meya rela midang chuang ve te chu kamel kwal le zuk thina minwan en veang ti ka hlau le hnu le thina chen khat chang cheve de udewa chuang te po an oma amna pang shwai te chu an trap boka mizona pang chu ni se ka thlem nge ang ka tiril ro a Gauhati kan thlen chuan kalthui ka inti to ema bangin kapa Bihar chu kan thleng don to emti in ka zot ta chat meya kapa chuan mate kan nakal don chalo ma se kan thleng thwayang ti in min changa thui tak meila kal chu ka hupur to hle meya ma se thlen thwai ka chak to awangin ka hupur tho chu ka soingom lawa khoi hin nge kan pan le don ti po kapa chu ka zo zui du talawa ka ubula chuan kapa shiat lovin ka u rela chuan hi ining be to em ke ju kaning to lu tu krela hian chuang to lo sham ila o rela hian chuang to lo sham ila o ka ti a ke po kaning to e ma se kan la chuan mel box si ati a kapa ni na chuan kapa rela bukem ni kan chuan don ti in azot ngala kapa chuan rela chuan hi amana tlom bera atlan chak bokalom atisam eta ka u chuan miron mela Bihar thleng to ila o ati a nia ka tering hota rela kan chuan le dona wangin kapa chuan mutria pakhat chu kan bungwa de rela thiar lu torina ruaya mipui ji hut kara kan bungwa te chu athiar lu ta athiar zo nuin kapa chuan athiar ha man a han zota mutria chuan cheng somni panga in siara kapa chuan poisa noi nei mei lo wangin cheng zatlang hi pe a ma se mutria chuan poisa chu kirle lovin akalbo pui kal pak mea kan unau chuan sual kan ti hle mea kapa wa leila poisa kirlo chekha badi liang u ka ti tarin mata kapa chuan heta hi chuan chantu le loina tu kan nei ve don lewa kan buai mi mei zo kang zo ma chuan mi se akalbo pui mi alawanga ti a chutia chantu le leina tu nei velo awanga kan diknu zo ka po ngoi atul ta chu ka in khongai hle a inga tinge khatiang khopa merin omlo te an om thei zok le ka teril ru a kapa pathian in thil swal ti tu te chu a shevek thawa ala shem me ang tero ka tile ringota kapa chuan rulurot mel de uhian min ena rela ichuang photango ati ta de a rela chuan kan luta rel chu alakal mei lewa achunga chuan mi an tamin kan tot hle mea rela chuan le chu kan pei to lo ema kan pei to lo tho chu kapa chu kan shil ngam lewa ka u ero chuan kapa sukle me angu ashom eme ati tahlul meya ka u in ahan soita ka chuan nia kapa hitya shom taka chuanai chuan i chukle de ngu ka lo ti ve boka
kapa chuan basa chuan in du zo kem ni ti in kan unau chuan min han zo ta rel chu ato thei em mai mi an tam si ani nek lui lui chu ba ka achunga chuang te kha an sual hmel bok si a basa chuan chu anuam de zo kang kapa basa ai chuang de zo kang u ka u chuan ti a nya kapa basa chuan chu anuam zo kang kalau ti ve boka kapa chuan chutia basa chuan in du chuan kan chuk le meidonia ati a ti chuan kan bungwa ti chu kan hlang thale ta a kan hlan thak zo chuan tlai dar li le chan be kal tur bas om thoba bus ticket chu kabala ange ati a kanam na pia loka bus ticket lam na chuan akala kan muzinga kan una chuan kapa chu kan lo nga ka rela chuang tu mi tam tak bungwa ne na in hnolut muk muk te chu kan thira rela chu kan mai torin atu thwa thwa to a pakhat hian afa de pani hi man mo takin aron kai phei hlop hlopa rela chuan a hlang luta ama chu chuk le in an bungwa la torin akal sona chutia kal vela chuan rel chu atlan tamai sia chu pa chuan a bungwa nen rel chu aw twar chungin a uma afa te pani chuan rel tu vera dakin apa chu an ko twar boka ma se chu pa chuan rel chu anang man ta si lo ka khongai em mea ke maniam thovin apa hawa zintur ani ve om si a engtin ye an omzel ta kang le ka ti a kapa alo thlenga kapa bela chuan kan khongai thu kan shu mola kapa chuan rela in transan hi vairama hi chuan a thleng fo thina lo ma ti me a kapa anin mu le ngem le ti in ka han zor le khera anin mu le meang tia min han chan chuan ka tho veng huaya chuti lai chuan keima ang rual vel tur vaina pang pakhat hian ket literal te hi khain chai karam tia a lua chungin kan bul vela hian atei kwala bakkan ti hle mea mi pakhat hian alo kowa thingpui thleta poisa pea akal le a aw le lawa ka u chuan thingpui kha azwar ni ang alate telu ne na ti a ke chuan mizorama chuan thingpui dora bak an zor ngai si lawa amake rela kan son lai po khan putar deuin an lo zor to bokha ka ti a ma se naw pangin kholaya thingpui an zwar chu kalaf mu ngai lo wangin makati em a he naw pang hi sikula kal ve ngai la vem ni le sikula kal lo chuan awan khongai thak don ve o ka ti ru a kapa po chu alo le thwaya alafma tho boka helai vela hian ikal kwa langu ati a kan bungwa tu chu riti dewin tanaka kan kal naka chunglaya mi pui tam zinoi te kuddo te resi em mei te chu kan la mu ngai lo thil ani awangin mak kan ti a kuddo te chu ka khongai em mea paisa pe ka du ta a kapa bula kan sei chuan kapa chuan engtin ma min chang lo kan kal ko zela kong si ra hian nau pang pakhat hi ama chau hian lo chu a ko thi lo phara thil dil min nei ti sha takhian lo mil tok kapa ka han tir ngota kapa chuan kariru shani om takin ai te tangin chenga aphora chuna pang chu apeta a na pang chuan lom em in paisa chu a form mula kapa ni na chuan kapa heng na pang te hi sikul an kal ve do ni ka tingota kapa chuan ka shilo le a then hi chu an kal lo pu ani mai thei ati a sikula kalwal ni ve si sikul kalwa an han turing ngop te chu makka ti hle a enga tinge mo sikul chu an kallo reng le an re thei lutuk awang ani ngem ke ni po kan re thei viau na in sikul kan kal tho si ka ti ru a ka u ni na mizo ma khan no pang tu ma hetiang hi an ngai si lawa vairam hi amak bik kati a ka u chuan nya atiringuta engtin ma min chang zui lem lawa ka pa ho chuan kan kal kwa zera ke ni chuan hun tin me chu kan wei khan puna ani wangi khovel thar hi kan chuang kai ani zela kan thing mu sang pe chu mu nom kan ti a ka u phei chuan akok kwal vel zuk thina a chang phei chuan kaloza pui do thina kapa ero chuan alo shat bel to awangin ngai khata anei thunga darli le achan ve lo ru chuan basa kan lon ta a tlem te ding an omna in kan tor lutuk lova kapa chuan min pama
akila min thutpia kan bula ka u chu athua relai chuan nuam ka ti zoka tukvera dakin ram in phar duai meizinga thil danglam deuh tu chu engi ani kapa chu ka zot zela asiat ang chu kapa chuan min shil ve boka ngai nom ka ti ema chung lai ram tu chu ka thil zui wong wonga thui fe mei kan kal nuin akmalama dingmi pakhat lian pui me hi kan chunna bula chuan alo kala lim taka kanom lai chu niron tibuaya ka urem thangi hnena chuan vin takin aron tong takhur khume kapa chuan thoro naupangin thuna an changai lo khoi kalo thudon ati ani kha ati a ti chuan kapa aswal hmel si ka u chu athau meidon an ni katia kapa chuan poisa choi thu kan ni a chutingotin hepa hi aron thu theilawang atia chu pala chu avin khur meya kapa thin chu asave phataniang ading ta hluaya chu panen chuan anin hialta a makti tak main bas chuang ve dang te po chuan kapa te pahni in hial chu an thlir thup meya an trong kam chu omzia she thiam ve lo ma ila chutia kapa le chu pa in bia chu ka u chuan a hlau a trap tameya ke chuan ka u trap su engtin ma min tilawang ti in hem katuma ma se kapa le chu pa trong chu arin tak ema wangin a hlau thonga a trap bang theilawa han puitling ve to ila chu pa chu nek shep mei hi ka dua kalanau panglutuk chu shom ka ti hle a kapa bula chuan ka ding ve a in ring ranin ka kutum chu ka hum ve rau lawa basu atlan zel thawa mi te chu anding sup supa kapa te pati in hial chu aron nai tron hlama chen khat chuan kapa chu aron kok ta sok meya tuma reng chuan kapa thlawang chu hau antung lovin ka hmu a kini unau chu kapa lamtang kan ni in ka sia a ka hlau thong ve ta ema mi te chu an phun mur renga trong in chu ni om tak hian an zawai mei chuan an trong ani ber meya police ti thu te an hanlam rik nok nu phei chuan ka hlau thong zuala kalum phu po rang hle a